Tun ramah hian hei Pu Pianga hian thupui atan chuanin i duh thlang rawh tih kha an rawn sawi leh dawn a ni a, ngun takin kan lo ngaih kan lo ngaithla leh anga ah thlarau lamah pawh hlawkna kan nei leh ngei ka ring bawk a chuan tikhan pu umm khan hun kha nangmah i duh ang chen chen kha i rawn hmang leh mai dawn nia aw. Le hei tun tumah hian Pathian thu puan tur ka hnenah min rawn pe leh a, thupui atana i duh thlang rawh tih rawn hmang dawn a, chu a hmasain ka sawi duh a, tin hei thu hmahruai tlem han sawi ka duh a, Pathian thusawi hi eng emaw chenah chuan ka inthlahrung lek lek a, a chhan chu Lo ngaithlatu mipui lam atang hian mahni hmazawn theuha thu kan sawina ah an rilru pawh a vaivuan deuhin thu han chhiar dan te leh ngaihthlak dan te pawh an thiam lo deuh tura rinna ka nei a, hei comment na atanga thil Rawn comment tu rilru ang te ka lo hmu a, amaherawh chu hei hi chu thil nih dan phung hrim hrim a nia tiin ngaihdan keimah lamah ka insiam a. Tin hei tun tum ka thu rawn sawi tur phei hi chu i duh thlang rawh tih thupui ka rawn hmang dawn a. Pathian thu hian zalenna min pe a. Duhthanna zalenna min pe a, amaherawh chu zalenna min pek hi ama thu bawkin zalenna min khar sak leh a, chutah chuan hei zalenna mihringina duhthanna kan han nei atang hian a ni lo zawnga zalenna sual khuh nana hmang khawpa zalenna hi Pathian min pek a ni lo va. Kan duhthlanna zalenna erawh hi chu min pe a, kan thlang fuh lo a nih erawh chuan kan ti dik lo a ni mai a, chuvangin zalenna min pek pawh hi Pathian thu atang lo hi chuan hman thiam te pawh a har a. Tin hei Pathian thu reng reng hi mi hei zawng hian kan sawi a. Keimah pawhin hei tun tum hi a vawi sarihna tur a nia. Hebrai bungruka a sawi angin Bible bung leh chang hmang vekin thu kan sawi a, a dik a. Amaherawh chu Hebrai bungruk chuan Krista thubul hril turvin puitlin lam i pan ang u tih thu te kan hmu a, a chhan chu Tun hun Pathian thu hi kan man a ngai a, kei pawhin thupui atana ka rawn thlang tawh a. Chuvangin hun Pathian thu kan man loh chuan Bible chhunga mi vek pawh ni mah se Pathian thu hi A hun zelah a thuthlung pawh a thlak a, a thu pawh a thuthlung a thlak rual rualin a thuthlung mil zelah a thil tum a thutum khan a thu pawh a dang a. A hun lai chuan an tling vek a, amaherawh chu thuthlung a thar tawh chuan a hlui lampang kha Pathianin a hawi tawh lo a, a thar lam a hawi zel a. Tin, Pathian thu hi Rahbi pathum angin a langin ka hmu a, dan thuthlung rahbi pakhat nan a hmang a, chumi dawtah khawngaihna, a dawt leh a pathumnaah taksa tanna, chutiangin Pa hun, Fapa hun, Thlarau Thianghlim hun zawng pawhin hun thum angin ka hmu a, tin van khatna, van hnihna, van thumna tiangin aah Pathian thuah hian sawi dan danglam deuh angin a kal a. Chutah chuan tun hun hi van thumna hunah kan ding a. Amaherawh chu he van thumna thleng tur chuan rahbi pakhatna atanga a inkhai diat a, a che pakai a, Pathian thu hi. kan man loh chuan a kalkan theih miah lo va. Chuvangin he rahbi pakhatna dan thuthlung atangin khawngaihna ah, khawngaihna atangin taksa tanna ah, chu chu Pathian thua inkhaidiat dan a nih avangin Pathian thuin hnawl pakhat mah a nei lo. Rahbi kimin hun a siam a, chuvangin hnawl pakhat mah awm lo mah se a hun Pathian thu kan man a ngai tlat. Chuvangin Pathian thu hi thu bul han tan hian hei kan hnam zingah Pathian thu hi Pathian malsawmna kan dawng a Bible school zir chhuak hi Pathian zarah a hnam mil tawk aia tam hian a hmun tin ram tinah doctor nihna te PhD thlengin zirna lamah kan zo hnahthlak te khawvel thilah pawh Pathian thu zawngah pawh kan tlan a. Chutah chuan Bible bung leh chang a inkhai diat dan kan hriat loh chuan thuthlung in ang lovah hian Pathian thu thliar thiam dan te, hriat thiam dan te, then dan te hi keini ang mi mawl tan chuan hriat thiam a har em em a. Chuvangin heng thilah hian Pathian thu tun tumah pawh hian taksa tlanna thu Tun huna hun hnuhnung ngah hian mitin ten kan puan a nia. Amarawh chu khatianga hun bi chhiar thiam lo tana Pathian thu vek ni si, indo leh inkalh anga ngaihna rilru a awm avangin Pathian thu hi ngaihthlak dan pawh hi thiam a har khawp a. Chuvangin heng thuah pawh hian hun hai lova A hun Pathian thu a tawpna, thuthlung dang awm leh thuthlung tawpna kan sawi a ni tih hi thu ngaithlatute pawh hian kan lo hriatthiam hi tul em emin ka hria. Chuvangin, Hebrai bungruk a Krista thubul hril tawh lovin puitlin lam i pan ang u tia thil tih thi hrimna a thute a rawn sawi zawng zawng te kha Pathian thu ni vek mah se a hun Pathian thu zela chhiar thiam tura thil awm hi a kan rilrua kan lo hriat thiam hi a pawimawh em em a. Chuvangin vawiinah pawh hian Pathian thuthlung kan tih thuthlung pahniah hian a chhiar thiam lohna kan neih avangin chumi kawng thuah keimahni mihringah hian Pathian thuruk zawng zawng leh khawvel pumpui mihring nihna hi a kim fai vek tih hi kan rilrua kan lo hriat a ngai. A chhan chu a Bible ziak zawnga thubul ang zawnga kan han chhui vak vak hian ngaithlatu tanah pawh chhiar thiam leh hriat thiam hleih theih loh khawpin a hnawkin a lang a. Chuvangin Pathian thui thuthlung pawh keimahni a kim vek. Pathian thuruk pawh keimahni a kim vek. Khawvel mihring nihna zawng zawng pawh hi hnam tinte mihring zawng zawng nihna pawh keimahni a kim vek a. Chumi hre lova a Bible zawnga kan chhui chuan a sawitute pawh than harh a har a, ngaithlatu tanah pawh than harh a har nin ka hria. Chuvangin vawiinah hian chutiang thlenga kan lo hriatthiam a pawimawhin ka hria a. Tin, Pathian thusawi leh Pathian mi hmante inah keimah nun ngei pawhin leh Pathian thu puangtu a zawnlei rama thu puangtu te leh a thu a puangtu te dinhmunah pawh hian kan thusawi hi keimahniin kan nunpui a kan nun chilh tak tak loh chuan kan thusawi hliahtu hi keimahni kan ni dawn. Hei hi pawimawh ka ti khawp a, Pathian thu chu ram tiamah phei chuan rah chin ram a nih avangin mahni rah ram lo kan sawi hian keimahni a sawitu ngei hi kan thusawi hliahtu kan ni tih hi kan hriatthiam hi pawimawh hi ka ti khawp a. Chutah chuan kan thusawi lo ngaithlatu ten Kan thusawi chu keimahniin kan nunpui a, kan nihpui loh chuan Kan thusawi leh keimahni hi min han en khan kan thusawi hmel hliahtu keimahni kan ni zel. Chuvangin Pathian thu hi kan hriat tur a ni, kan sawi tur pawh a ni. Amaherawh chu a tawpnaah kan hriat leh kan sawi hi a nuna kan nun chilh tur a ni tih hi thu kha tisa ah a chan ngei ngei a ngai. Chu chu Pathian thil tum a ni a. Chuvangin thusawitute pawh hian hriatna mai ni lova kan sawi hi kan nun chilh a, kan nih chilh tak tak a, kan rah tak tak a, kan nunpui tak tak hi ni se chuti lo chuan kan thusawi hi a hliahtuah a sawitu kan nih theih na thu ka rawn sawi lang duh a. Tin pakhat leh ah thuthlung inthlak huna Pathian thu hi lo ngaithlatute pawh khan thuthlung hmasa kha keimahniah kan thisenin kan lo than hnan tawh a, kan rilru ah thuthlung hmasa kha a cham reng a. Lal Isua khawvela a lo kal a an rin mai theih la chhan pawh Mosia hun lai hun tawp dawna Lal Isua lo lang khan khawngaihna thuthlung kha dan thuthlung zawng zawng kha hnawla khawngaihna thuthlung tun din a tum leh zawlnei havina Isua lo lang tur an lo sawi lawk a, lo lang ta kha a hliahtu chu dan thuthlung khan a hliah a. Tirhkoh Paula pawh khan thu a han sawi thin a, vuakna vawi sawmli chuang lai a tawhna zawng zawng leh tin serhtan thuthlung te dan thuthlung te a Juda te hnena thuthlung hmasa a Pathianin a pek hmasak avangin khawngaihna thuthlung rinna a thiam channa ram thu Jentail thuthlung kengtu atana Pathian a ruat thuah khan a chipuite hriat thiam loh avanga an tluksanna thuah hian rilru hah em emin ka chipuite aiin keimah zawk hi a tuartu leh a a hrehawm a sawisakna leh a thununna tuartu ni zawk ilang ti hial khawpin tawngkam a hmang a. Chuvangin tun hunah hian thuthlung inthlak, khawngaihna thuthlung, taksa tlanna taksa ngeia ram luahna thuthlung nina a rawn thlak lai hian thih hnua thlarau chhandamna kum za chuang kan lo inzirtirna hian khawngaihna thuthlung hnuaia awmte thinlung a hliah tlat a, chu chu thuthlung inthlak hunah thusawitu tanah pawh thil har lutuk leh mihring sawifiah thiam lo khawpa Pathian thu ngaithlatute lamah pawh Kan rilru a han then dan thiamna hi a piang thei lo. Chu pawh chu kan hriat tel a ngai a, Pathianin a thuthlung a thlak angin a thu pawh a thlak sia. Chuvangin keimahni thinlunga thuthlung hmasa a la cham reng chuan zirtirna dik lo leh Pathian thu ni lo anga kal sual anga ngaihna te pawh a piang thei. Chuvangin thuthlung a inthlak rual rual hian a thu a thlak chauh ni lovin kan thinlung hmasa pawh kha kan thlak loh chuan a thar kan man thei lovang tih pawh hi thuma thuai atana kan lo hriat thiam a kan lo hriat tel ngei ngei a tulin ka hriat thu ka rawn sawi lang duh a. Hei vawiinah hian i duh thlang rawh tih thupui hmangin thu rawn sawi ka tum a. Ka thupui atana Eden huan kha bul tan nan ka hmang duh a. Tin, Pathian thu pawh hi Kan han ngaihtuah chian chuan Eden atangin bul atan a, Eden ah a tawp a, a tawpna in bul atan a chu chu a bul leh tawpna a ni. Pathian thuthlung pawh hi Eden huan laia nunna thing leh chhia leh thahriatna thing pahnih chiah hmang khan thu a thlung a. Chu huan chu keimahni kan nih chuan thuthlung pawh hi khata thuthlung hlui han chhui vak vak a dan thuthlung emaw A, khawngaihna thuthlung emaw, taksa tlanna emaw, khang zawng zawng pawh kha keimahni a kim fai vek. Tin, Zentel pawh hi Ka sawi lang duh a, keimahni a kim vek. Israel pawh keimahni a kim vek a, Pathian pawh a kim fai vek. Chumi zawnah chuan ka thusawi hmasaka Eden huan ka rawn sawina khan khang kha sawi tel lo deuh ka neiin ka hria. Eden huana rul pawh keimahni a awm fai vek. Hei pawh hi rul khat tuna leia bawkva ka kal rul hi tehkhin nan a hmang mai mai. Kan thinlung mihring thinlung hi thuhriltu bung thumah chuan ramsa te thinlung nen ang khatin a sawi a. Chu chu kan pha thei lo vawinia hian ramsa rilru te han en hian fate hmangaihna kawngah te tin Khawvel hun bi inthlak tur hriatna ah te pawh mihring aia fing khawpin ramsa rilru hi a fing em em a, chu chu thuhriltu bung thumin mihring rilru anga nena ang khatin a sawi a. Hei Genesis ah pawh ramsa zawng zawng a fing ver vek ber tiin rul hmangin Mihring rilru, ramsa rilru nena angkhat kan nihna hmangin a rawn puang a. Chuvangin Eden huanah keimahniah hian Adama nunna thing a tel bawk a, tin Evi hmeichhia keimahni pawh kan tel ve a, rul pawh a tel vek. A hranpa lo kal angin Bible-in he thuruk hi a sawi tak nain chu Pathian thubul tan nana thuruk zawng zawng pawh kha a kim vek a. Lal Isuan Farisai ho, Nangni rul thlah teh u, in kam chhuak rul tur ang a tih pawh kha he mihring thinlung ramsa rilru Kan putna ramsa rilru nena kan in an khan atanga kan thinlunga fing ver vek ber hi bumtu rul a ni. Chu chu thupuan bung sawm pahniha khawvel pumpui bumtu a ramhuai Setana tia kauh ti thlengin thupuan bung 12 pawh a ziak a. Chuvang Pathian thu hi hetah thlahtute pawh a A bul atanga kan chhui ram zawng zawng kha tuna keimahnia thil lo awm vek a ni. Chuvangin vawinia hian keimahni mihring rul anga a lo puan kan tisa mizia pawh hi kan man a ngai. Keimahnia awm vek hei hi Zentel a nia. Tisa zawnga a kawl leh a vai emaw sap emaw Zentel angin Bible-in a sawi a, keimahnia hnam hnih indo tlat a awm. Chu chu Rebeki pum chhunga hnam hnih i pum chhungah hnam hnih an awm a a tih kha thutiam fa Isaka thlah ve ve nge Esava leh Jakob-a awm kha hnam hnih angin a sawi a. Fa u zawk kha ka hua a, fanau zawk Jakob-a ka hmangaih a ni tia an pian hma atanga Pathian a lo thlan zawk a hnawl Esava kha thutiam fa Isaka Abrahama chi tel miah lova a thlah kha Zentel angin a puang tlat. Chu pawh chu keimahniah hian Eden huan lai thing chhia leh tha hriatna leh nunna thing a tih hi keimahniah a awm vek a, chuvangin he kan tisa mizia, kan mihring nunphung mizia hian Pathian ram a luah dawn lo. Chu chu Tirhkoh Paulan tisa leh thisen hian Pathian ram a luah dawn lo tiin Paula tawngkam pawh kan hmu. Chuvangin vawinia hian kan thupuina tum I duh thlang rawh tih pawh hi Pathianin zalenna Eden huanah min lo pe a, a thubul tan nana. Chu chu huan huana thil thingrah awm zawng zawng hi in ei thei fai vek a vaiin in ei thei vek tih Pathian tawngkam kan hmu. Kan ei thei vek. Chu chu zalenna min pekna a ni. Amaherawh chu, chu zalenna min pekah a thu tun din a duh avangin nimahsela huan laia A chhia leh tha hriatna thing rah erawh chu in ei tur a ni lo. In ei chuan in ei ni la lain in thi ang tiin zalenna min pek chu a thu in min dan sak leh a. A chhan chu zalenna min pe mah se a thu tundin a duh avangin Kan ei theih avangin ei suh u min tia, ei thei lo ni ilang ei suh u a ti dawn lo. Chu zalenna min pekna ah i duh thlang tawh rawh le tih thupui hmangin vawiinah hian thupui ka rawn siamna chhan pawh a ni. Chuvangin Pathian thu hi a Pathianin a mi thlan a hnam thlan rah chhuah tura a hnam thlan hnam siam a la awm tur pawh ni mah ilang, hnam siam a la awm tura a thlan ni mah ilang, keimahnin min thlangtu kan thlan loh chuan min thlangtu min thlanna a thil tum hi a hlawhtling dawn chuang lo keimah nia. Hei hi kan hriat a ngai. Hnam thlan kan nihna ringawt hian Lalram kan lut dawn lo. Chuvangin Israel kan nihna pawh hetah Isaka thlah a chhui chiam tur pawh a ni lo. Kha kha thlah a ni a. Israel nihna tak tak chu Jakob-a ah khan kan hmu a. Chuti lo dang zawng zawng Israel hnam sawm leh hnam hnih kha chi thlah avanga Israel mai mai an ni. Pathianin a sak hming Jakob an ti tawh lawng che Israel an piang sak hming thara a hming sakna tak tak chu Jakob-a hming thlakna ah chiah khan Israel a ding thei chauh. Chuvangin alawm, thuthlung hmasa a thlah zawng zawng hnam sawmte kan vah bo nap chhan pawh kha tak takin kha thuthlung chi thlah thuthlung Isak Jakob-a thlah thuthlung a tawpna tura vak bo kan nihna kha chatuan Pathian remruat a nia. Hei pawh hi kan man loh chuan maw? Israel nihna mai mai chi thlah atanga chhuia vawinia ramtiam luh tumna leh Israel nia inhriatna leh nih tumna ram hian hnam siama la awm tur a hnam thlan Israel nihna hi kan chang pha dawn lo tih pawh hi tun hunah hian Pathian thu ka hnena a thlenna min hriattir dan a ni. A chhan chu Israel hmasa ni tawh lo va, Israel thar a hlim thla an nih kha. Khang thleng khan kan hriat chian a ngai. A chhan chu Lal Isuan khawvela ka lo kal chhan leh ka pian chhan chu thutak hriattir tur a ni a tih kha. Diabola hnathawh zawng zawng tih boral a thutak hriattir a tum a. Mahse Israel hmasa Jakoba thlah te kha thu dik a nia. Thu tak erawh chu thu dik phen a awm. Hnam siama la awm tur te Israel hnam thara min siamtu turina Israel thar min tih theihna tur chuan Israel lo pian chhuahna bul Pathian ngeiin Jakob an ti tawh lawng che Israel an tiang tih a sak hming thlakna tak kha Pathian hming sak tharna tak tak kha Israel thar rah chhuah tura a hnam thlan tur te hnama min siamna tur bul a ni tih kan man loh chuan thlah tu chhuina atanga A thu bul, Krista thu bul hril tawh loin tia Hebrai bungruka a tih nangin Krista thu bul kan hril kan hril zelnaah hian sawi dan pawh inang lo, hriatna leh baihatna vanga sawina tam tak pawh a awm ang. Pathian thil tum zawk thu tak chu thu dik phenah a awm a, chu thu tak hriattir chu Lal Isua lo kal chhan a nih chuan kha kha kan hriat ngei ngei ngai. Tunah pawh hian Israel kan nihna thu hi kan ram pumah hian tunah hian Israel kan nihna Israel hmasa atanga thlahtu Jakoba thlah atanga chhuina hian kan kalpui a, hei hi thu dik a ni. Chumi phena Israel thar Rah chhuah tura a hnam thlan Zofate hnama min siamtuina hnama siam tur ten Pathian an fak ang a tihna tak tak hi chu Jakoba Israelna chiah kha kan nihna tur a ni. Chuvangin i duh thlang rawh le tih thupui hian he Eden huan kan nihna huan kan nihna huan lai thinga zalenna min pek a, chutah A chhia leh a tha hriatna leh nunna thing pahnih hmanga thuthlung hmasa leh thuthlung hnuhnung a pahnihna zawk nunna thing zawk tundin a tum avanga a hlui atana a hnawl atana chhia leh tha hriatna thuthlung hi keimahnia awm ngei hmanga thuthlung hmasa a tundinna pawh a ni tih pawh hi kan man loh chuan hetah Vaivuta siam Adama hnena thuthlung kha thudik a nia, amaherawh chu, chu thu thudik phena thutak chu Eden huan keimahniah hian chhia leh tha hriatna vawi nia khawvel pumpuiina he chhia leh tha hriatna duhthlanna a chhia leh a tha thiarna min pek hi khawvel pumpui mihringah Israel hnahthlak A hnam thlan nia inhria te thinlungah pawh tin tisa Israel kan tih a kawl a vai a sap thlenga khawvel hnam tin zawng zawng thinlungah pawh he chhia leh thasianna mihringa Pathianina nunna thing a huan laia a chhia leh thasiatna nen a tih thingkung anga a sawi hi khawvel hnam tinah hian Mihring tinah a ding a ni tih kan man loh chuan a hranpa tisa taka Zentel leh Israel hi Pathianin thliar hran a tum hleinem. Keimahnia tisa mi kan nihna, tisa thil tin Pathian a tilawm thei lo a tih Pathian thu do kalhtu Zentel, Pathian ram luah lo tu tura pawlan tisa thil tih chu Tisa leh thisenin Pathian ram a luah dawn lo a tih kha vawiinah hian i man thar ang u. Thuthlung hlui thu bul lampang chhui vak vak chu mithiam an tam lutuk. Pator Bawla Lalrawng Bawla dam lai khan kan inkawmnaah Bible chu ka hria lawm, ka zir a ka hre tlat. Min zawt rawh u, a bung leh chang pawh ka hrilh thei vek ang. Mahse Bible chhung thu ka hria a, Pathian thu erawh chu ka hre lo a ti. Bible zir siam pawh kan hnam mil aiin Pathian malsawmna kan dawng a, kan tam. Bible thu chu an hria lawm. Pathian thu erawh chu thuruk a nih avangin thlarau hriatna beng atang lo chuan a hre thei lo. Chuvangin vawinia Mi mawl keini ang hnena a inpuan hi mi thiam leh mi fing tana thu at thlak angin a awm tlat. Mahse, a ziak ka a lo sawi a tum zawk kha a thuruk min rawn hrilh a, chuvangin alawm Pathian thu hi. A lo har em em na, a Bible zawng chuan mipui zingah pawh vawi sawm chuang chhiar chhuak hi kan tam, a bung leh chang pawh kan hre lutuk. Mi mawl ber pawhin kan chhiar ve thin a, kan hrilhfiah dan erawh chu inang lo. Kan rama Kohhran pawl hei zat a dinna chhan pawh kha Kohhran tak hliah khawpin Bible thu chu kan hria lawm. Mahse Kohhran tak thihna pawhin a ngam loh he lungpui chuan ka Kohhran ho ka rem chho vang a, mithi kukul kawngkhar pawhin a ngam lo vang a tih Kohhran tak chu kan hriatna leh kan hrilhfiahna hian a hliah fai vek. Kha thu dik phena thu tak awm kha Isua lo kal chhan leh khawvela pian chhan a ni. Chuvangin chu thu tak man tur chuan Pathianin a thuruk hrilhfiahna min pek loh chuan mihring finna leh thiamna hrilhfiah mai mai che a ni lo. Chuvangin chatuan thuruk inthu Edena a phum te pawh mi mawlin kan rawn puanna chhan a ni. Chuvangin Eden pawh kha huan anga a sawi khan Pathian huan mihringte kan nihna thu a nih thu hmanni khan ka rawn sawi a. Chutah chuan Pathian thuruk zawng zawng Bible pumpui a ziak hi a kim fai vek. Kraws tlanna thuthlung pahnih tui leh thisen Isua naka chhuak pawh kha. Adama hmasa vaivuta siam a nak ruh atanga hmeichhia a siamnaah khan thuthlung pahnih he huan laia thingkung pahnih hi hemi hmang hian thuthlung pahnih khatah pawh khan a lang a. Hnamthlan hmeichhia thlengin Eden huanah thurukin a awm. Bumtu rulpui pawh keimahni a awm. An kim fai vek. Hmun dang ram dam dak dap zela sawi zel tur chuan a dik lo a ni lo, a dik a. Tunah hian hnam mipui hnenah he thu kan au a nih chuan Bible bung leh chang chhiar thiam lo mi mawl te te kan tam a, chung ho chuan anmahni thinlunga Pathian thuan dawn an aupui a, mahse khawvel hian finna leh thiamna ngaihsan huna kan thlen avangin mi mawl thusawi kha thudik mah ni se, an fin lohna leh an thiam lohna hian Pathian thu a hliah tlat a, mipuiin kan awih duh tlat lo. Chu chu kan hnam zia tun huna kan hnam awm dan a ni. Tin, Pathian thu pawh hi A nihna tak kan man harna em em chu Pathian thu bul atangin kan tan a, keimahni atanga bul tan a keimahni a tawp Pathian thu hi kan man thei lo a ni. Chuvangin vawinia i duhthlang tawh rawh, duhthlan a hun tawh, thusawi pawh kan ngaithla tam, keimahni kan sawi Bible pawh kan chhiar tam tawh. Eden huan thlengin Pathianin min rawn hrilh tawh a, keimahni kan nih thum Pathian thuruk chu hailan a nih tawh chuan he vawiini thlenga kan taksa chunga thuneitu chhia leh tha hriatna kan hman reng hian Pathian thutak hmel a hliah a, mahse Pathianin thuthlung atana a chhia awm loh chuan a tha awm thei si lo va, a hmasa zawk hmangin a pahnihna tundin a tum si a, a hlui awm lovin a thar thei si lo va, chuvangin thuthlung bul tan nana a rawn hman nachhan a ni. Tin, he chhia he chhia leh tha hriatna hian Thihna leh boralna a keng a, nunna thing hian chatuana nunna a keng a. Chu chu alawm, Israel fate hnenah pawh Pathianin, I hmaah thihna leh nunna ka dah a, malsawmna leh anchhia ka dah a, a eng zawk nge i thlan dawn a tih kha. Vawiinah Edenah pawh khan Adama te nupa hnenah Pathianin duhthlanna a pe a, an ei theih avangin, an thlan dik loh avangin thihna thleng an tawng a, thihna dan an che hnuaiah saltang angin khung bein an awm. Chumi avanga chhan chhuaktu tur Pathian khawngaihtuin a khawngaihna chhan chhuak turin Isua a rawn tir a. A rawn tirh Isua'n thiam loh chantirtu dan an chhia zawk kha a chungah Pathianin a nghahtir a. Chu thihna dan an chhia chu thihna a zawm famkimnaah thihna dana thi zawng zawng te chhan chhuahna chu Lal Isua'n a rawn thawk zo tawh a, a kin ta a tih kha. Thihna dan chu thihna in a rawn zawm famkim. Dan a ti bang lo. Dan ti bang tura lo kal ka ni lo, ti famkim tura lo kal ka ni a rawn tihna chhan pawh kha a nih kha. Chuvangin tunah chuan amah Isua kai tho tu Krista thihna pawhin a ngam lo, taksa tharin Isua Ka lo kal leh ang a tih, a lo kal lehna tuna kan hnena lo thleng hi sual tel lovin a vawi hnihna rukru angin a lo thleng ta a nih hi keimahni tho tho a. Chu chu Lal Isua'n Pathian ram chu heta emaw sawta emaw an ti nawi duh suang u, in kaw chhungah awm min ti alawm. Ram dang kan hai vak a, kan zawng vak a, Pathian thubul kan chhui a, Thu dik vek a ni. Mahse thutak hi nangmah man tawh rawh. Mihring pawh nangmah i man chuan khawvel pumpui i man ang. I mihring kha Pathian ram luah lo tu tur kha man rawh. Israel thar i nihna pawh i mihring hmasa nihna an chhe dawng kha. Hemi nen Pathian Lalram kan lut dawn lo. Heng zawng zawng pawh hi kan vui fai vek a ngai. Chu chu Israel thar Mizo an ti tawh lawng che Israel an ti ang tih kan dawnna tur a nih hi. Mizona leh Chin kan nihna thlaktu tur Israel thar hi i tisa mizia Jentel kha i vui liama Jentel ni a kin loh chuan Israel tak a ding thei lo. Jentel rah behin he tisa taksa Jerusalem thar tur hi Jentel rah behin vawi ni thleng a la awm alawm. Nangmah Jentel i tisa mizia i vui liam ni ni leh i khenbeh ni nia nang pawh I mihring mize laka i inkhen beh nia Jentel ni a kin dawn chauh. Jentel ni kin hi nangmah ah kin rawh se. Nangmah Jentel ni a kin chuan Jakob-a khel ruh pelna ah Israel thar nihna in Lalpan sak hming thar in a ko vang. Chu chu alawm, zawngtu leh zawnte intawhna Kanaan-ah nangmah khan Krista hmel thar hmu tawh rawh tia ka thu hmasa ka rawn sawi kha. Chu chu a ni, tunah pawh hian Pathianin a thu a rawn puan tir tam takin an rawn puang leh ang, nangmah atang khan lo man chat chat rawh. Thuthlung pawh awm fai vek, mihring mizia pawh awm fai vek, Khawvel pumpui i manna tur chu nangmah awm vek. Chu chu lawm Lal Isuan Petera hnenah, Mihring mantuah ka siam ang che tih kha. Nangmah i inhmasak, i inman hmasak loh chuan e, mihring dang hi i man dawn lo reng reng. Nangmah sualna leh fel lohna leh tlin lohna, dik lohna i man hmasak a, chumi atanga Pathian thutak nunna thing thuthlung thar zawkina Pathian thua nangmah khenbeh a nih hma chuan mite man tur i ni tawh i ni rih lo. Mite man tur chuan nangmah in man lang. Chumi lakah i taksa kheng bet rawh. Chu chu lawm. Chu chu i duhthlanna tunah awm. I duhthlang tawh rawh. I tisa mi zia leh vawiini thlenga i kum zat nangmah awptu, nangmah lalna leh thuneihna changa a duhzawng ti tur atana i taksa hmang rengtu kha i mihrinna tisa mi zia rul a nih kha. Chu chu lawm Setana te kan lo tih mai mai te pawh hi. Hmun dang atangin thlemna pawh hi lo kal lo, keimahni atang vekin alawm a lo kal. Chuvangin mahni mihring man hmasa lo hian mi mita hmawlh te tak te hi kan la thei lo. Mi sualna hmu zawngin kan tlan a, Mahni sualna leh mahni mihring man lovin i hmelma nangmah kha man tawh rawh. Lalhnih rawngbawl kawp a theih loh. Krista pawh khan i taksa kha a mamawh a, i tisa mizia pawhin i taksa a mamawh a, ruang inchuhna ah kan lut a nih hi. I duhthlang tawh rawh. Duhthlan a hun tawh, Pathian thu a lo thleng. Taksa tlanna a lo thleng tawh, a hun a thleng tawh. Nangmah kha Lalpan a nghak a, khawvelin a nghak bawk che. Khawvel hmaa ram chanchin tha, thihna awm tawh lohna thuthlung puang turin khawvelin min nghak reng. Buhseng tur a tam, a thawktu kan tlem. Lalpan a thuthlung i hnenah a dah tawh. Zalenna a pek kha a thu in a dang tawh che. A eng zawk e i thlan ang? I duh thlang tawh rawh. I duh thlanna in i thu in thiam i chang ang a, i duh thlanna in thiam loh i chang ang. Thihna kawng nge zawh i duh a, nunna kawng. Malsawmna nge i duh a an chhia. Nangmah awm vek alawm. Chuvangin, vawiini thla kan taksa chunga thuneitu, kan nitin nun min kaihruaitu, khawngaihna thuthlung pawhin a thiam loh a chantir miah loh. Misual ber pawhin khawngaihtu khawngaihna kan thiam channa tura min pek zawk avanga misual ber pawhin chu khawngaihna avanga chhanchhuahna kan nih thuthlung hmasa khawngaihna tuiah kan piang tawh kum za. Tunah erawh chuan ramtiam hnama siam tur Israel thar Juda te hnena Pathian ram kan hnena hlan nge mawhphurhna chu khawvela keng turin thuthlung thar kan hnenah nunna thing huan laia mi kha a lo thleng tawh. Chuvangin i duh thlang tawh rawh. Nangmah i thuneihnaah Pathianin i duhthlanna kha a rawn cross tawh. I taksa pakhat hi mi pahnihin an inchuh. Nangmah Pathian tu i tisa mizia kha hei hi alawm. Sakawlh dang a awm lo. Tuna lo piang tur sakawlh chu mi kha mi kan tih zawng zawng hi maw? Zaruk sawmruk paruk tih hi e, mihring number hi e nangmah ah leh keimah awm vek. Hei hi Zentel Pathian ram luah lo tur a nih hi. A chhan chu Kawl leh vai milem bia kan tih karah pawh hian e, Vainia Martan ngam khawpin miin Krista an rawn hmu zel. Keini hnawl mai mai chi ni hleinem. Kha lampang Zentel anga kan lo sawi kha thu dik a ni. Thu tak Zentel erawh chu mihring tin nuna tisa mizia vawini thlenga kan taksa chunga lalna leh thuneihna changtu kan pasal hmasa kha. Pasal tak Krista lo thleng tawh lawm. Hmeichhe pasal nei mi chuan a pasal dam laia pasal dang a neih chuan uire nu an ti ang. A pasal thih hnuah erawh chuan midang nei mah se uire nu an ti tawh lawng che a ti alawm. Pasal pahnih a kawpin a neih theih loh. Lalhnih rawngbâwl kawp a theih loh. Chuvangin tun hunah pasal tak ka hual sak e Krista chu a tih nge i thlan a? Vawinia nangmah thunun tu kha. Chu chuan Lal Isua'n Samari hmeichhe nu hnenah pawh, Tuna i pasal pawh hi pasal tak a ni lo. Tuna a betu che hi hria ni lang chuan a ti a. Ah, a lo khur vin pui ve a. Samari hmeichhe nu hi harh lo reng reng. Chuvang kan pasal tak Krista chu i taksa kha a taksa ni tura Ama mirin tlak ni turin tunah hian tho leh Krista kha nangmahah din chhuah a tum alawm. I pasal hmasa i vui liam hma loh chu pasal tak hi nei dawn lo reng reng. Lalhnih rawngbâwl kawp hian e Lalram kan lut dawn chuang lo. Jakob-a Israelna kha en rawh. Kel sa sakhi sa tia bumtu kha Esau a ni lo Esau ka ni titu kha a aw chu Jakob a ni tiin a pa Isakan a hre lutuk. Chuvangin vawinia hian he mihring rilru ina I taksa leh ka taksa a thunun zia chu sum leh pai kan zawnna kawngah pawh ni se. Dikna leh rinawmna leh felna, thianghlimna tih hi chu kan ka hi chuan vawi tam kan sawi. Amaherawhchu rinawmna kan tih te pawh hi e a rinawmna tur tawng lo a, mi tam tak hmeichhia pawh uirena hmu zo lo a puk chhe him a him an tam lutuk. Mi rinawm ni tur chuan e Uirena tur an hmua uire lo kha lawm, mi rinawm. A awm loh avanga puk chhe mai him te, ruk tur awm lohna hmuna ru lo anga inngaih leh rinawm lohna huna rinawm anga inngaih ram mai mai ni hleinem. Chuvangin Lalpa mi rinte ni tur chuan e, heng khawvel thil zawng zawng hi tun hunah hian Kan rinawmna Lalpa a lo kal tawh lo. Rinawm pawh tum reng reng suh, dik pawh tum reng reng suh, thianghlim pawh tum reng reng suh, tum ramah khan nihna ding ngai lo. Rinawmna te, dikna te, thianghlimna te hi i nunpui leh i nun tak ni tawh rawh se. Krista nunzia i thuam atana pek kha a takin nunpui rawh. Thu a ni hleinem. Chu chu lawm khawvelah Pathianin a mirinte hmanga a hmel taksa pakhata Krista nena a nihna kengtu, a nihna changtu a ring am e, a dai a ding ngam turin Lalpan keini min ring ta tih hi a taka kan chan a ngai lo. Pathian rin hun a ni tawh lo, Pathian a nihna i ring hlel ang u ka tihna ni lo. Tihsak tura Pathian kan rinna a tawp a, Pathian mi rinte kan lang a nih hi. Sabbath Lal Krista a chawl tawh ang a, a mi rina te kan thawk chhuak dawn alawm. Keini Sabbath lo serh dan mai mai te hi thudik a nia, thudik phena thutak chu Sabbath Lal Krista alawm. Nangmah keimah ding, tunah hian hun sarih, ni sarih niah hian Krista hi chawl tawh rawh se. A thawhrimna laka ta chawl tawh rawh se. Lalpan a thawhrim rah keimahni min hmu tawh. A nihna changtute Lalpa mirinte kan lang tawh. Chuvangin a aiawha a mirin ngam ni tur chuan kan pasal hmasa kan thlah a ngai ta. Pasal pahnih nei chung hian pasal dang kan neih chuan uirenu kan ni ang. Chuvangin kan uirena laka chang pawh hian kan uirena kan pasal hmasa hi i thlah tawng u, i duh thlang tawh rawh. Duh thlanna kan ding tawh. A thua au mai mai chi ni tawh hleinem, sawi leh sakah mai kan tawp dawn lo. Thu hi ti sain a chang dawn. Chu hun kan thleng ta anih hi. Chuvangin vawinia hian nangmah kha khawvel pumpui i nia, Pathian thuruk zawng zawng pawh nangmah ah Pathian huan kan ni tlat alawm. A huan alawm a thuruk a phum. Thuthlung pawh nangmah a kim vek. Thuthlung hmasa leh thuthlung thar pawh Cherub leh khandaih hriam tawn a ven nunna thing kha e. Tunah chuan kan ei a kan in turin Lalpan min hlam tawh lawm. Chuvangin vawinia hian tisa leh thisen hian Pathian ram a luah dawn si loh avangin kan buante tisa leh thisen a ni lo. Lalna te leh thuneihna te leh he khawvel thim chunga roreltu van hmuna thlarau sual awm, Pathian ram, van Pathian Krista lalna rama thlarau sual awm hi i buan tawh ang u. Jakob-a leh Pathian inbuannaah Israel thar sak hming thar kan Kan hminga khawvel min kohna tura kan hming min saktu Pathianin Israela min tihna tura keimahni bumtu Jakob kan buan a ngai tawh alawm. Chu hun kan thleng ta. Vawiinah i duh thlang tawh rawh. Zalenna duhthlanna pe. I thuin thiam i chang a, i thu leh vekin thiam loh i chang ang. Rabeki puma hnam hnih awm kha tisa mi leh thlarau mi nunna thing leh chhia leh thlahriatna thing awm kha nangmah thuthlung pahnih a awm alawm. Chuvangin Lalchhungkaw hla pakhat chuan Rairah te iangin min ko ve kan hring lam unaute chuan kan lungei tumtu ten sakhaw kulh chhungah thi leh darin min ti thlawm an thang tawk ber pawh a khan luai kan awk chuang hlei lawng e tih kha. Tunah chuan hringnun chung tiang nge kha hnuai tiang a chhiah a, hnuai tianga Krista kan chhiah kha chung tiang a chhiah hun a thleng tawh alawm. Chuvangin unaute u, vawinia hian i duh thlang tawh rawh. Nangmahah thuthlung hlui leh thuthlung thar a awm, a hlui a hmasa zawk chu a pahnih a tundin theihna tura a thar zawk Krista thihna hne a tho leh Krista ngei kha Isua thisena a lei i taksa ngei kha a taksa tan taksa pakhata Krista nen Isua hmel thar a nun min hlan Krista tho leh taksa kha i taksa neitu ni a, i sakhaw thar i biak Pathian atana Pathianin Isua hmanga a nun a hlan ngei kha thihni hmel hmu lo kha chu chuan i tisa taksa Jentel thununna hnuaia vawiini thlenga pasal tak ni lo, pasal a ngaih lo vawnna i nuna thunei tu kha then ngam tawh rawh. Pasal pahnih nei chungin Lalhnih rawngbâwl theih loh. I pasal tak kha i thlang dawn nih chuan i thlan hun a thleng tawh. I pasal tak Krista i thlang dawn a nih chuan pasal hmasa hi then ngam rawh, vui ngam rawh. I duhthlanna a awm. Pathianin a tihsak dawn lo reng reng i duhthlanna chauh kha tipuitling tur a rawh chuan a tanpui ang che. Chu huna alawm Pathian a chet. Thlarau chakna leh thil tih theihna pawh a lam i hawi a, nangni min thlang lo keiman ka thlang zawk chu titu kha kan thlan ve hun tawh. Chuvangin vawinia khawngaihna thuthlung hnuaia awm zawng zawng, hnam siama la awm tur Zofate zawng zawng, Israel thar Pathianin a hnam thlan Israel kha kan buan chhuah a, Israel thar thutiam fa Isua thisen thuthlunga a zawn hmuh, a zawn hmuh tena Krista kan zawn hmuhna keimahni ah a hmel thar a taksa nihna in keimahni duhthlanna kan thlan fuhna atanga kan neih tur Krista lo kal tawh rukru angin chu chu vawinia hian thihna kawng nge i zawh anga Malsawmna kawng nge i zawh anga anchhe kawng nangmah duhthlanna awm? I duhthlanna hmang thiam tawh rawh, Krista'n a thlang tawh che, nangmah thlangtu kha i thlang ve dawn em? Nangmah a innghat ta, i duhthlang rawh le. Lalpan ropuina chang selang, he thu lo ngaithlatu zawng zawngin Lalpa malsawm thar in za chungah a tharin lo thleng zel rawh se. Amen.